ole J Dynasty chung chang pi kharon sei ka duwa copyright hi atam thin khot mai ni zan dama voi ni karon da ma ro chumin blog saka tukin sing a voi ni karon da le a men blog sak le a chuwa chonin ti dan kong omang em le o ka te pi hian karon ti chinanga short video ang deuh lek hianin chuanin a fula en du kan lo omani chuan WhatsApp group lama khan karon da anga tin hemi number a hianin meron private in meron ti don ania engti lai point karon tereng thei don chewa tin tam han sei ka du lem lava ka du thawa trong kami ka thiam lava lom thu ka lom em a subscribe ka chung thin long takin lom thu ka ron se in sa om po ka tia trong kami ka thiam lava chawan chanin video hi kan en ho chin potang master chuan zuyan sort mang chuan zia fana chu abaya ma se ziafana chuan silk mangin alo indang na takin a in liam pha a bio in a hmu chuan puitumin apan hnaya sek master in ziafana chu a million sword formation laka ahim ti a hriat chuan zuyan sword formation atangin sword lian tak asiama a aura ringot atang pon thil chu a chena sa le a sword chuan ziafana chu abaya chu bio ina hmu chuan ziafana ma a chuan akala mi te chuan an hmu chuan mak an ti hle ziafana nen an hun man dun tak te chu bio chuan angai tu a ziafana chuan bio chu ti lo turin theile chuan alo ti ma se atlai to lutuk bioi chuan athisen zong chu sacrificing flower formation sword chu asiama flower formation ti top na namang ring taka puakin bioi sol chu bel pahnia chuan aluta ziafana chuan bioi taksa chu ko in atrapa amit atang te chuan thisen alo chua ziafana chuan bio inen an hun man dun tak te chu angai tu a ring tak chuan a trap renwang chuan mi pakhat hne na khati song khani a full end du kan lo amani chuan WhatsApp group pai mo private in min lo ship mai don ania enti lai pon ka bek te reng don a subscriber ta chu thin lung takin lom thu koron so ya trong kami ka thiam lo le maya tin ama ka sei tong kha mi pain bul kan chan to a season 1 dik po thian za la ti hera to kan khenga no pain bul kan chan to chan to kan khen thin